tuna hian dur tlang lai tan thlan mola an tei luta thlan tam tak om to a dur tlang lai tan thlan mola hian zoram deng chuak mi lar kan tiang chi ming tha ni hriat lawng khan num ve nuala rawng zal ve nuala han nuang ang te bi chiang ila han en chiang ve mai mai la thler tur te tama an chan chin hriat te po komena han ni chheula lung len thlak la me tuna kan hmuh mek hi al hmangaya kaka mizo idol masabera zoram deng chuak sai thiam kan ti khani a mizo idol 2007 tangarun lar chuak kania al hmangaya zai thiam wanga mi duran idol a thlen atel ma po hian gospel band gospel i kho khan minga lo cherveo to a sang ni pariat alo ni ve dei to ni hi boral khan hei hi pilal roli thlan ani a kumsam sari pariat mi ni in sang ni pakhat khan boral to a pilal roli hi la pho thiam lar tak ani a ala po zinga minol puina kan hriat chu ei thlanunga ziang hian ka chenaram thalera ni lalpa ti te hun kha le chen min kai soi tu ti te kha a pho an hriat mai the ni a tatam tak pho a tin ke runget ta wang khan Dutlang hospital tun la asinat hospital kan ti hian rei taka om ti te po ha ka hriat ve chuna ni a lung len thla khop mai piroli life kan ke po mo ve mana wheelchair a thu in theng tok tok in pathian kha ala fak thin khania lung len thla khop mai pil roli mizo christian pe mizo nam ta na ming dai to lo tur dur tlang lai tan thlan mora an lo zal rang ani pil roli thlan thu le la po tu rinum taka rong alo bol sak thin nalpa hena nithum thakwa sang hi pakhat khan a cholta ka chena ram thlera ni lalpa in hena reng ka du ala po ngei an chukai ni hi heta hian an mong hian Dr. Itzel fakoma fakte pu fakte rongbol tular lutuk ania ni po hi ta hin rongan lo zal ve a pu fakte hi mission venga te jar ko ta te chal tlang ate rongbol na nei khan ain khoi thluk tir ve ngei to lunglen thla khop me a chan chin chu tam takin hriang ke ain hre zo kang kan da ve mi ni tu nai hi na ti lai ni a na hi te mina thlan na te phak do a thana po bike chunga chung lai lang va e sang ni somni phni khan kum samwa phni mi ni in na boral ani